Ole milongai thatu ten zawai in chi bai karon buk le chewa in lo dam that nge ka be saya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hla le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai nom kan ti zong ani le ni lo te kan lo soi le don ne o zodin tharanen kan in ngai zon na po thathum lai aliam ve to a ani hi sumo driver ni in kan hi silong lama kan khosa a ti chuan Mizoram aizol le silong in car sumo service a khal thina kan in hi silong lama sumo counter pul nai de lo ka om ani awangin thingpui dor lian vak lo hi kan siam ve a ke hirem sang pui ni in rm ti chumi ten min kodan ani kanu le kapa te hi min thing tu kanu le pa tak tak ni lawin fa min la tu an ni a chupo an kum upat fe to nuwa fa min la ani awangin kanu le kapa te hi antar ve to khop mai tin kapa hi kha silampang mini in kanu ero hi chu mizo ani ve thunga an chanchin an soi ka hriat dan chuan kapa hi mizoram lama zirtir tu in han om thina chotang chun kanu nen he in sara ma se to tianga namrang ani nei tur chu kanu chung telamin an pom lawa kapa chung telamin an pom bok hek lo ma se ni la an lo in mangai ve in an lo in tu ve lak lo to bok si a tiang chu in nei ta a ma se kanu le kapa te hian fa nei thei lowin fa pakhat ma hring lovin an om zui ta a an mani tuna han kumte lo tam ve to mai ba ka an chung te lamin so tianga thla tham ve ve ta chu chung te khoilam lamma chuan an po vak lo tu ma chun be pop vak lo wa ti chuan fa a keimin la in fa min la kin kum som ruk an ve ve an ni to a so tiang nuwa chawa fa min la an ni awangin tuna phei chuan an kum atam to kum som riat an chuang ve ve to a ma se fa hring lo ti taka tin an mani an nun te an ele in te an in uluk boka an mani he chu an thrisel thaphian mai tiang chuan kapa zirtir tu atangin a pensiona ma se khati hun lai khan a hun te rei to a pensiona han chu apui tur sum tam tak kha lo khati hun lai kha chuan ala om lo box si nen ti chuan an pension nuwa kumsum ni zat mai ti hin lo liam le ta a poisa pension chu apui le poisa kolsa angte man sa oni an ni la an kumte lo upa in na thok thei lo zong an khosa chho thok thei lo to in an kumte lo upa to box si ne tiang chuan keila khatiang khan en kol ngaya ko om chung ka rei vele box si a fa a min la khian an mani soidanin kum khatvel kani ani ome ti chuan tuna chuan kum som ni zat mai kalo ni ve to a kanu le kapa te tar to tak nen chuan chu kan thingpui dor chu en kolin tuta kan sum mu chu chu kan sum laglu om sun chu ani deuh maya thil dang kain ka ti san donin an mani pani ro kan ringotin chu thingpui dor chu en kol tor nan tlin tak tak to silo te chuan kei po in thil dang ti tak tak theilawin chulai kan thingpui dor chu kanu le kapa te chu ka en kol puya pol som thleng lekha ka zir ve a silong lama se lian te kan boka tong lama chuan bon le har san na kan em than lo te chuan zodin tharanen kan in ngai zong ro chu kanu le kapa te chuan min du pui lo sumo driver ngot mai pasalai nei chuan a driver chu zu ten lo in thin box si a I tluang lawang a fu lawang an ti a ma se kein kalo du velak lo to a anin min du box si ba ka thil boi thlak tu mai chu kanu le kapa te chuan an fala kan ti hi kan hrian na rei to a tin then am khoveng te min han tong el deuh tu le khati ang chi kha ka tong thin boka then khat phe hi chuan in le lo hati ang te hi I chan tu rangai re re su inu le pa te hian I chan tu ran da don lo ba ka me che ni box hi a pasal ina yanga iang kim hi a to panga a zo vek don ti te hian kabula hian soi thina ma se tiang em tur chuan kai chuan ka ring bi kai lawa ma se ti rolin kanu le kapa te chu min hring tu tak tak na na chu thinlung zong zonga varin a har khop mai min en kol se lian min chom se lian ti chu hai rual ani lawa ma se thi sena in som na nei lo na chu mak deuh mai in churil tak tak atanga in ngai na te po he lo har do ni hi a ti thleng te po in ka ngai to na hen om thina ka chunga an sual ani lawa kei pon chunga chun ka sual chuang lo kan in kar boruak chung ka boruak ro chu tha em ma se tu tianga zotin tharanen boruak kan han nei chhota ka tang chuan kanu le ka pa te chu ka chunga chuan an lom lo thin khop maya zotin thara chu thla tur le beto lo tur te in then tur ten min foi min hrilo fo mai ma se tu tiang chuan thu tha an thiam ang angin ti mai la an thei ang angin min hrilin min zilin min foi thin ma sela ke ro chuan an thu chu ka zom hran lem lo zotin tharanen chuan kanin kop ngai chuan kanin kop chho zela
ni khat chu kanu chuan thingpui dawr kan pahnih in kan omaka somalan omlo lai kapa ombe lo lain boi kan thu hi oi ram ro nu le pa thu oi lo hi poi ani kei po hei ipa nen hian ti hian kan nu le kan pa te kan chung te phal lo chung te hian kan in neya le lam en phal lo ti hian tlo po kan in tlo po zui lo hi riat vek hi ti hian pathian mal somna fanau po dong lovin kan om chhota a heng zong po hi kan thoi lo ra kai hi chuan aruk tak hi chuan kapom thapa ma se ipa bula hi chuan ti zong pe chuan soipo ka sei ngai chuang lo chu wang nang po malam hun ila nei zel dona nu le pa thoi lo hi apoi te mai nia a thu tra min shila min zil hau tu tur nu le pa kan nei chu he chuan kan nu le kan pa te min en kol selian tu te thu hi kan za kan oi te po angai ve ania tin kanu chuan min shil dap mai ka ngoi rana ka chang lem lo ti chuan silong lama chuan ka si ho ti dana chuan mi mei che ina mi pa an lut deuh thin tlang puya chu tiang tur chuan ke ni po chu kanu le ka pa te po chuan in be se in kha si keima ni silong lampang mi mekalai lampang mi nge chu nei tur chuan min tu a achan chu zodin tharanin kan nei chuan an mani mi zodan lam angin zodin tharate in lama kaloi angai don si ma se kela in zodin thara ka thla thei si lawa atopa chuan ka pa po ka chu azan lung oi ta chi alo hetiang hian lo thang le nang kan thu ingai poi mo don lo enga ma min ngai don lo ti sheila lo lak lek lo tur che ni a mei che in hi a kan thereng ma se keima ni namdana chuan mei che ina mi pa han lut thina to tiang tur chuan nang po kan be se che wanga nangma hi la che kan nia thlang che kan nia ma se ti hen lo puitlinga kan thu enga ma ngai lovin min palzam itum tatlat mai hi kalom lo khop mai ti in kapa chu zu aroi deuh nen ka chunga zon lung oi lo thu zo soi chuak ta a kanu le kapa te hi kum upato tak mani se zu te hi tlem te hian in thina heng wang te po hian ni ma na le an thrisel na an chakna hi an mani po hian te thina zu tlem te a kan in wang hi niang an ti mai thina roi lu tuk le khati ang boina sem khati ang zong kha chon om ngai mi a chuang lo ma se kha to khian pani hian an in ker thin ma se ke ro chon ka in pui ve ngai lem lowa in pui po tumila an phal don chuang lo bok lama chuan khale chen kan lo kho sawin kan lo cheng ho to a an thu ko in kanu le ka pa ang thlapin ke pon ka poma ni pon min do tin min mai viau mai ma se hringnun hun te kan lo chiar chho zela chu tianga puitling han ni ve to ta ka chuan mani thutluk na siam thei kan ni to lom ti ril ruwa lo om ve tlat to si a ti chuan zodin thara chu thlai chun kanu le ka pa min hring tu tak nei lo te zok chu thla chu kai chuan ka thlang zok te chuan zam na ten kan ngai to fo thina a tu zong e ka thanang te ka ngai to apiang in zodin thara chu ka thlang zok zel mai kanu ero chuan ka pa ai chuan tlemin min la thiam thei zoka ma se chu tiang kan in thla thei tak lawa chuan ka pa chun tha thiam thei ta lo he tianga i du i thlanga i bial pa hi i kop tlata i nei lui ani nga chuan keima ni ne kan in kar hi chu a top vekang i nei hun la la ya top vekang ka pa chuan a ti tange nge a ma se ka pa en chu tiang khopa thutluk na a thu top a sei chung po chuan ke ro chuan ka thla thei lo thla ka tum lo bur te chuan topa chuan zodin tharanen chuan rem kan ruat duna kan in ru tange nge a mizoram lama kan tlan chhota ti chuan kanu le ka pa te chuan min bezui ngai lawa ke pon ka bezui ngai lawa number zong a ani pon min block nin ka shia chuan ke pon ka block veka ti chuan kanu le ka pa te nau pan te la tanga min lo en kol selian tu te le ke ma be sin sang tak lo nei ve thin tu te nen chuan ka in kar chu a top ani zuita ka thiam lo ani ti chu she mai la mangaina ka azo to si a ti ngai na om to lo kir le thei ka ni to tlat si lo ke chuan zodin thara ero chuan lungai reng su ti hian kan neyanga ani te chu inu le pa tak an ni lo ti zong i shevek boxi a chu wangin khalama kha chuan lungai tura om hle nem ti in min hem ve thina ti chuan aizola a in luwa chuan kan lu duna ani po thingtlang lam atanga chu tiang motor chu khala aizola mania in lu a khosa ani a kan han in ru hlim chu kan pani in kan hlim khop mai ani po motor khal lovin rei tak a chola driver spare anei shim bok nen tian chol chho ta ka chuan anuam ati box sinen a silong lam motor chu khal to lawang a chan chu nangma ria bosan angai tur hi kal bosan chengai tur hi ka peilo e mai aizola motor khal tur dang ka zong mayang ati a ti chuan rei lo te a chuan taxi khal tur chu a mu vele tamaya ti chuan taxi chu khala ti chuan kanin ro ka tanga rei vak lawa chuan ke po chuan naute ka pai chhota
tian nau ka pai ta chu atira son afelin min ngai tu avat vat khop maya tin nau pai kalo lana phian mai box sin en zan mu that thei lote cho e lei thei lote ka tiang khan a har san na eng mo chu ka nei ve a to tiang ate po chuan a fel thin khop mai kanin luana hi bus ten bul nai mai ania wangin arem e mai ti in paisa kalo tu in tuak ve nan ti in vaimim ro turte ka lei chonga le chuan vaimim ro in bus stand bul vela te chuan sum mu dan turte kalo ngai tu ve a atira chuan dor nga ka in hlona turte mo enga mote ka zong ve anga na ka zong ve angkha ka ti ama ro chu ren ai ma in naw kan pai ta box ne tiang lampang angai tua thei ta silawa te chuan vaimim ro te chuan sum kalo in tuak ve ange nikhata tlem te te tal chome man tur tal te kalo tuak chho ve poina thalom ti in ani po chuan chung zong a po chom in phur puin vaimim te po bazar puyami te kan la thina chu tiang ala chuan taxi chuna ma chom in phur sakin min boy pui sak ve ka zela kanu le ka pa te po ka ngai tu ngai lo ka hlim veng zoin tharan min ngai tu thiam box a kanu le ka pa te keima nu le pa tak ni lote ba ka khatinga ka pa in min tong khum kha karel ro ana ve deuh box shim nen tin tun ma po in ka pa hi chuan a thenerim na sa chang hian a zu tle ma in na sat deuh chang te hian eng tin te mane a om za nei deuh le ka mi han tong khum fek hi a ching ve shim boka ma se kanu kha mi zo te lo ni box nen min do tin kanu khan ka thlawang hi a hau thiam ema karil runa te po kanu khan min hnem thiam ema wang khan tiang khan nge ni puitlin thak thleng khan an bula khan thatak khan ko omji ve zel khatin remin kanu kha khati ang khani lo ta se an kianga khan rei tak kha ko om thei kherang em ti te po tun no he chon ka ngai to a to tianga zalen na tur rem chang min mangai tu le ke man ka mangai tak mai na zodin thara ka tong ta chu anuam ka ti in ka thla te po amuanga kanu le ka pa te lampang te in le lo khati ang an ro ti ve lampang phei chu ka ngai tu ngai lo shim no pante da tangin min chom se liana min enkol se liana puitlinga min chu to a an na an deu ti chu an len chuak zo to lom ti chu kai ma ngai to na om dan ani a zodin tharane na kan in ngai zona te kan in nei dan tur engkim chumin rom han pui min pom pui ni seng chuan ngai sak zuya a thei phei chuan chom le tan ngai ni po in chom le chu kei po in ka huam zan mai ma se khatiang kha rem lawa anni ne kan in kara chu tiang chuan zodin thara wangin boina a om chho ta box sin en chuan kan ni ne ti hian ni chho rop mop to ila ni mai ti in kei po chuan ma ni ngai to zui to lo chu ka thlang ta zo ka te chuan ni kholo rei zela nupa in nei thar kan ni boka kan hlim dun em a te chuan vaimim ro a chu tianga sum kan lo zong ve te po chu kei po ka ti fu phian mai ka omna hmunin kan omna hmunin alo zir box sin vaimim ro atang po chuan poisa engmaw zat kalo hlep chuak ve thei thina chunga wangka chuan ka hlim ve em in mangai na te in ngai sakton na te in du sakton na te om hi chuan mi hring hian thil dang adang tam tak hi kan lo ma mo lem lo ti te po zorin tharane na kan han om dun ta ka tang chuan ka ngai tu chua pha a ni e hau sakte nei nun te mero pui tak ni te hi thil sak om tak khovela kan dam chung chuan tu tan po ani a kan dream po ani thin bok tin mi hlo tling tak ni te po tu te pon kan chak thin ma se den hun sa taka dengin in ro pui taka da chengin hausa in sum le pai du a man tur te nei ila ma se in ngai sakton na te in mangai na te in lainat na te in du sakton na ten mun chang si lo sela chu engma ani chuang lo chu wang chuan ani zodin tharane na kan nun dun na kan khosak dun dana chuan kan lung oi em a an mani in chung lama amo ka hupur deuh thu te atira khan ka soi ma se ne chuan kan in chunga mawanga don leinem kain lo kan om tlang ha langa ti chuan engkim a in nei po ko ta engkim kan ti fel vek mai don nia ati a soi ang chuan in nei po ko ta engkim kan ti fela a chung te nen lama ro chuan kan kalve zoka zodin thara po nushon alo shona an mani in chung lampang chu nuam ani pon alo ti vak big lo ma se tiangin an ron ero chu aswal po karing lem lo min ti tha em a kan cham chung po in afel khop mai ma sen in lama chun rei kan cham lo ve thung ti chuan ni khuwa lo her liam zela tum khat chu tlai khat chu aron service hong chuna thian te ron hruaya zu an ron hona kan ina chu in turin in buat sai ti chuan an ina ke ro chuan ka vai me ma tu lama ka boy pui le tur ve chu ina chuan ka boy pui a sitting room lama chuan an phul loi hloma ti chuna thian ten hotak no a chuan in lama chuan thian te chu in turin ron hruai lut lo sham la
in chung hi kan ti za om thiam lo chuan tu ma min za don lo ania baka kan din hun te heti mai hene boxi a kan in lu te la in azir chiam boxi lo nen kan zo omna tur hi chu kai manin kan tho chuanga ania o chu tiang ani lo chuan mi en min pal mai mayang ti te lo oma thian tha nei te hi chu a hlu lu tuka kein helaya thian tha fa kan ei boxi lawa I thian te hi katan po ka thian ten ni ve maya kan ta chuan an hlu lu tuk ma se in kom hlimna tura ta na zu ina tianga in sunga lak lu hi kai chu tha ka ti lo e mai ka ti a zodin thara chuan nang po inu lei pa te po zun in thin ve tho kha chu tianga ka thian te karan hroi lu ta kan in chu ngai ngai thelo viawa ati a kanu le ka pa te chu kaya khapro lan ni lawa nu le pa ten ni a baka min ring tu kanu le ka pa tak tak an ni lo zia engkim e sheveka ka tan te chon an laka khan thik thu han ti chiat te huwa thu han ti chiat chiam te kha lelam zok tak chuan in thlahun omna chen te po ka om ve a nang te chu ka pasal ini a min mangai tu ini a kei pon ka mangai che a tin kan zo omna tur hi kan pani in kan ngai poimo nga ya chu wang chu thupuin ka soi mai ania ka ti a zodin thara chuan iwai mim ro tur kha boi pui mai la tinia kamudon ati a min mut santa nidanga tu tiang chuan tingai mi a silo ti chuan naw pai po thali lai mai lo ni chho ve ta a kero chun ka nangai chu ka thok zela ni pon nangai chu thok chho zela ma se zodin thara chu zo in chho na satel tela ina a thiante ron throi honga ina in po chu soisel eng ang mai la enga ma angai lo a chang le ama in turin a chuaka tiang chun taxi a service a poicha mu chu ang te po chu a chang chun kan he na thelu ta a chang chun a thelu lova thelu lem lo ma se tu tianga vai mem te kalo ro ve atang chun eng mo kalo lep ve zela chung te chun kai mani pani nu pa chau kan ni boka kan ate tam lo boka kan mo ang tur chu kan in manage ve thei mai ma se ni kholo rei zela naw lo thanglian tela zan kha chu zodin tharabula chuan hetiang ringot mai hi chuan paisa sum le pai khol kan nei lawa saving kan nei box si lawa naw te han hringila ting nge ni ang kan har sa don ania o naw kan ka hrin chuan keila nakina kalo rai por le nanga le rai por len nuwa le naw hrin no te buchip lai vel chuan ka na te ka thok the don si lo tuna thang hian tran kan la ka ngai ania kan in ral rin deuh le ka ngai ania o nang po isu in te po hi isim deuh le ka ngai ania chu tiang ni lo chuan naw dei hun bor vela kan har salo tukanga tu ma kan ta na ban tur chung te ule naw te han ban tur min han troi om thei tu man om box se lo kan mal ro pui mai box si a chu wangin kan ngai tu na tang hian kan sen te ngai ania ti in zan mu na chu thu phongin ka soya loin thara chuan min chang ve don mu ka ti a ngoi renga chunglam chu en reng mai nakena chuan min chang te che engmo thak tu soi vela ka ti a zodin thara chuan chu tiang mai te malam hun tu na lo ngai tu lok wa ka ngai le nem kan malam hun te nak tu kan hun po kan thelo baka bible point atu ka tan engma lung kham su nak tu ka atana engma lung kham su nak tok chuan engeron her chu puidon in resi lo ati kha chu wangin malam hun turata na thil lo lung kham sa vak angai lo pathian engkim min rel fel sak mayang ti hian kai nei turpon engkim min rel fel saka bona le har sat na kara ti hian kan in neya chu tiang mai maya lo boi vak tur ni lo baka naw pai tu zo kani kha ingai tu na te ka mang boi vak su ri ru ha dam deuin omro ti ringota chu ti ha dam dewa om thei ngot ni hlei nem kan ngai tu lo ka ngai lo naw te kan hringanga mamo neu om do na nia o chu ta zodin thara chuan naw hrin na ti vel mai maya mamo tam tak om lo cheng sing khat bol vel kan nei ta chuan hrin a thei lu tuk ringot naw hrin awangin poisa te po tunang lai chuan dong to zo ka lom khatia lama lungai du ma ta che a holu tuk chu tianga khol tuli ti viau ni lei vai mim ro tang khan ne tin poisa da lo khol zela ni mai lom atile ringota ti chuan sei po ka sei pui zui du to lo ti chuan ke po chuan kanetin na chu ka thok chho vele mo pa ani po taxi service chuan a chuak ve zela zan khat chu zan kan mun na chuan tunlai chu passenger an wang la tuka sumle pai thelu turmu mal hi ka nei thin lawa kapu te po hi ka chunga hian lom vak lo ni in ka hria in the thu hun te po hi har chuak lawang ti po hi soi thelo ma se lo in the thu pal po ni la midang khaltur dang ka zong le mai dona alungai thak lo kha tiang lam pangkhat chu ama chu na ti ngal sat zata chu tiang kha nang ma pon tran te la ve de ula ba ka dang hi sumle pai thelu lam panga hian izuman turata na te hian ingai poimo inzu lam pang hi ida poimo zok te hi ani lo mo
sum le pai the lu tur lampang ai ma in izu in lu tuk awang hian ipu te chung ata hian an lung oi lo ani tei ka ring deuh tlat mai tun lai chu I in regular ve deuh bok si a ka ti a zodin thara chuan chu tiangin enge mi ring hlel ti na mi a passenger an wanga passenger an tlema lak lu income omlo na na chuan zu wangai poimo view pon la khoi mi nge ka inang zu ka ina ka ron rui thin na hi ka poisa ve ka ngai re reng su thian te pon min khilai te chang te nei ve a aba te pon ka in ve bok thil hi sha thiam lo thelo tukringon moi ba ka mi ring hlel song song ka chuan tong reng reng su ka tu mi alo nia ati ngal tun tu na o chu tianga lung oi lo tur pon ka soi lo chu thopong ka soi ve mai ani su a shim shima tun lai chu mi ingai sakdan hi anep chho ta reu maya nangma hian ka thik thui chede oriaw ania mi hi ngai saknep tlat pum alian to la min do to tura ke chon ka lo ngaya mi ngai tha to la do te du chon do tlakin omla ni mai lo do tlak omlo na na chu te ka do chiamang che ba ka do poi ngai le ne nang mai in do the lo chung vela tang chon kan bo ruak chu tlem suan tun ma a kan in zom na le kan in ngai nat na kan in mai ton na angkha dal chhotial tiala ti chuan zana depo in ho fek chang anin tong khum fek chang te kan nei chawa ba ka naw pai lo thang lian chho zel bok nen night bus chuan te keipo in han pe lo chang te han nar chang te kalo nei chho ta zeu zewa chung vel song nen chuan kan in kar chu khe chho tel ni ber mai in ka hria a ma se the top ka chu a chan chu kanu le ka pa te nen kan kar top to box si a ama la in chungte a close lutuk box si lo nen kan pani chuan kanu le pa te ang mai khan kan mal dun le em mai box si a chu wangin kan in kar chi a kan boi pal ani vai chuan katan po kong ka bo don lutuk ka kong bo don lutuk ka chu wang chuan ani hi chu ka ti that ram mangai kan in kar hi keiman ka ti that ram ka zum that ram mangai lo khe deuh po ni se ka tuam dam ram mangai te in the top chu in kei po chuan tran la in fel te kan chu chho ve in ama po chu social lo zong chuan khonge kan om chho ve nga te in ka social lo ta khop mai ma se ani ro chu anun dan phung pa ngai ang te chu nung chho zelin tlailama phe chuan zan re hi kan ei dun ngai meu to lo zan kha chu kan mut dun na chuan zodin thara chuan enu le pa te hi be pop le la kanu ka pa ka ro chan ai min pero u ti la I ro chan ai dil la thang etiar hot mai chuan I soidan taka I ti dan taka no te kan nei nga a boi thlak don thlat keila tran han lak chiam po tum mai la tran lak vak dan om box si lo passenger an om box si lo wa passenger phur turan om miau lo chuan kani tan chuan tran lak chiam ngai na om lo a boi thlak ati a te kanu le ka pa te be pop tur chuan min ti thei biak pop thei lo ni pon in siam vek to a ke pon ka block vek to lo tu tiang kha tiang eng kim ma thlen to no ka be pop ngam to reng lo ba ka eng kim e riat ve vek kha biak pop ngam na chin ani to hlei nem o inu le pa ten nia hring tu chani lo ma sen mangai tho che an en kol se lian che a nang pon I mangai ve thawa ho mai bero le chuan he ro chan ar tu chan ai tur dil la poisa tlema zong te lo si chu tur te an lo nei venga a thadona sin a ti lui tlata ma se ke ro chuan ka du lo chunga wangka chuan kan in mil lo chhota a khatiang khopa kan in kar bo ro ka che to nuwa min hring tu tak ni zok seng chuan ka bele lu tukang ma se min hring tu tak an lo ni lo an ma ni laka khan in thla ron na chente lo om ve box si nen ke chuan biak pop ka tum to lo zan kha chu roi ve ang rang deuh hin ron honga kongka ron lut pa chuan phone ron manga kan ngai to don nia lungai lo photla ti dan kong om mayang ar tal dan chi kha chau om lo an ti thin kha ba ka nar noya phatna bo lo an ti thin kha lungai ma da che ron ti lut mola tungai bia ka kalau te chu I riat ve ze langai lo ti in phone so da zui maka a phone la hi ka en ka check a lo awang ani ang chu a screen zong hi aloka password da ve ka password la ka in ka she box si lo ba ka tu teng kan kara in rin hel na emo ka tiang kha om tir ka du lawa phone in check sakti vel te ka du lo ani chuan ka phone hi chu check pon lo hian games khel nan ti hian mang thina eng tin pon check se mo tur min man chu tur thil eng ma om don lo ti la chiang reng box si ma se ani phone chu ka khoi sak ve ngai lawa ka check sak ngai bok hek lo check po tum ni la alok thlat box si a ti chuan chu mi zan ve ka chuan kan mut zan rei lain sitting room lama a phone mang thomin min ti har thut mai kan ngai thla chianga mei chi a bian nge in ka hria ti chuan nakina chuan ron mule a engma shelo ang chuan kei chu po chu
ngoi rangin kalau mu a te chuan hun le ni te kan mang liam chho le zela kar khat don chumi zana tang chuan aliam ang te a chuan zan khat chu ruideu ber bola lo ho in mei che pakhat aron hruai honga ka kazen hei kholaya ka mufu a kanin aron riak ro choron ei ro ron thleng ro ka tia karon ho pui ringo ta ni he mundanga thlena tuma unrei ta kanin mu to lo boxi anang pe chuan a hriat poi hrenang kanin nei ti vel po engma ei lo shave boxi lawa chu wangin kana puite poron hu vero na fa te po ka nei trep to nia ka te karon hruai hong ani hi ati he ani tak chu khoilam nge ka ti a ti chuan kho te po soin anin ka zen dan te ngo chuan pani chuan an soya te chuan choi te ka siam saka an pani chuan chon eya ma se an choi dun laya an om dan chu in ka zen satlia ni chi in kai chuan ka ring thelo karing hel deuh tlat mai tv en chung chuan kamel le zau thina zodin thara hen rokin ngai zong alo nei reng aminiang ti hena ngai zong chu ka zen tia min bumin aron hruai hong aminiang le ti chu ka ngai to na suna om ta tlut mai ti chuan chon ei khaman choi chu mei chenu jok chuan ti felin a tong du in ani po fel mel khop maya a mel le vel te a pian phunga pumruwa vel te po a pa ngai ve khop mai kanu le kapa ten driver hi chu an ler du ania zu ten in thin boxi a thalawang na kena ila in chirang ti a min hril te po chumi zan chuan ka ngai to na chuan aron thar ta wai mai te chuan mut hun alo ni zodin thara chuan ka zen no chu thu thleng lama hian mu mei don em mini ang ti in mutna te han siam pui tur chuan min ti ti chuan keipo kan puan thua spare nei ang te chuan a mutna tur te chu kan siam sak ve ti chuan thu thleng se ya chuan setting room lama chuan kan mi khol no chu amuta ti chuan kai ni po motora in bua sain kan mu ma se zan rei lama chuan thom dang lam takin kamu hil tuilai chu min ti har kan ngai thazet mai chu sitting room lama chuan kapasel zodin tharale chu akaka zen ati moi tei ati mai chu sitting room thu thlenga chuan section mang don nge ni in ka hria zodin thara chuan thom chua su ati sura ma se me chenula chuan a chua lo thei se lo ka thinarim kher mai entinge ka tiang an sex man lai la chuan kawa chuakanga kawa kek ship mai dona mi niang le ti chu ka ngai to ma se chu em chu thain ka hre se lo ti chuan su katan chuan rimoi lo tak mani sela ngai thlak lo the ani box se lawa chuan ka ngai thareng rengota thinrim emin nakena chuan section mangzo ta mo te chuan zodin thara chuan zinga ma to ka kron tho chuak lenga lo in rengang che a mei chia jok chun angai lo in nu om ve si nu in kan thom te hria anga a chi lo ba ka in sum har box si thom chua sui te thom chua lo har box si ati su an phun ri zong ne la chuan engkim ka hrevek mai boxi lelam zong tak chuan nuite po za ang reng khop mai ti chuan zodin thara chu kan room lama chuan ron kalin kei po chu har lo ang chuan kalamu hilder maka ti chuan ani po chu thom dim takin min ti har hlau mel deuh chuan ron in thol vele aron mu nung lama tangka chuan min ron kuang tak chota anu iza thlak khop mai eng po ni se zinga ka cha chua chawang zan mutlai zan reilai enti boi zong thil thlen tur thleng zo to ani nit ni chho mai te ang thleng vel mai te se kai po chun ka ti ma se chumi zana chuan chuda tang chuan kamu he to lo chiang khop mai ti chuan a bial nu hne na atiam ang che in zinga khowar tira war chena chuan tho chuak le in a bial nu mun lama sitting room lama chuan vakalin ti chuan nu panun chu an pani chuan mang don le ta ma se chumi chumai ro chuan zodin thara chuan moi table sun lo karo bathroom alu tangatia bathroom lama chuan hruaya te chuan bathroom lama tlema an thom ka hriat pha lo tur lama chuan an du tokin an va sapatalin an va in tho pa zuan ta vela keila ka din hun heti ani raipuar lian chhotan to naw hring mai to din huna ding reng line engting hetiang hian min om khum theile ti in mun huna chun kai ngai to na sakhop mai chumi chuma jinglama an che du ne ro chu to mai lo chon zo din tharala aron lut le mai box se lo nen ti chuan sana kena tho ahun deuh to tho wang chuan khonge kan thawanga kan pho kange ti in karil ro chia karil ro sual chu kai po chun ka chhuwa ve ta ti chuan ka tho chuaka bedroom atanga ka chuak che chu ani bedroom atangin aron chuak don ve che min mu chu an meng phokin an phuzok mai ke ro chu engtin ma ka omlem lo khai jingkar kara
Vanduam om ve chuta zodin thara chuan in thiar kawatung lai takin ani achunga lo oma tuye her ho thei lo atia kan tuivel kan check sakani himole thildang engma lo ingai tuana angka ma thleng lo zodin thara chuan ti a zodin thara bula chuan zodin thar dot soi thiam lo mai dot soi don ro ani po in khai oi deuh khan soi ta che phuwa chop ta che nge a chop chil lutuka phuwa chop ngai na isha to lo zok tui her ho thei loin I her dir sakani le nang chu in thiar zui ta a in thiar chung zong chuan parum chunga khan ani kha moite kha lo om ve in alo nga khati na em ni kan ti le a ta moite churon tong ve le in zu tiang in ngatinge min ring hel ti na mi a engtin ma kan lo shim shima in ka zen unaw kan ni engtinge se min ti reng renga a po hi ang lo le lutuk a ti hlak hlaka chuan moite in ka zen ti vel mai kha chu in phuwa chop in pahnia min bum in tum na mai ni kha engkim ka helo ka shevek in thomri zong te in phunri in thu soi zong nen lam khan ka shevek ania a holutuk in puang mai ro a in puang kher lo po ni ula enge thil thleng zong ka shevek tun hi atum ni na ni a ni zan lama po tai mon na son in che dun rep to kha zinga karon kal le anga zingkara lo in ring ro ti zong nen khan thom ding ro ka dim theilo lokal ro bathroom lama kalang ti zong nen khan akipakoi khan ka shevek chowang chuan in thup tum buai du su I unaw pa a unaw nu a kai chun ka ngai che a thatakin kalo dong song che in thatakin kalo welcome che a ma se nang ro chuan ka pasal tuna ka tin mun heti hi kania I sheveka thinrim tur po hian ka tin mun hian a zir lawasin ma se thinrim lo theilowin min siam se ni hinang mei chenu hian ti in thinrim deuin moi te chu kamel khoi mai chuta zodin thara chuan ka tiang khan thinrim chiam te su ye kim kan soi vek lo nge ani nang nen kan in ton ma a ka bial nu to ni a ma se chanchin in ria zui theilovin phone lo ti bo box in be pop zui theilovin kan om renga ma se ma ni deuh khan kan in tong le thuta ti hian chowangin kan lo in mangai ve to box in ni tuna chun engkim ti hina lang chuak vek to boka chu thil om dan chu ni a om zia chu ta moi te chuan baka lungai ma ta che chu tiang ron lualan che ka tumpon hleinem ti hian kai chu hei khwalo wara ka ho chuak le mai don alom ka chua san le mai don cheuhlom ti khan hlim tewin in om zui don nia ati tong ol sam ang reng box si chu ta moi te chu koi her lopin enge khatiang hlim dewin in no pain lo om zui le don nia itia wang khan hlim dewin kan om zui mai thei don ti na ngai ti na mi nang hi pasal ne ni zok ta la I pasala farnu anga lemron changin iti ang che hen kai hian ron ti ve ta ila engtin nge inga yang le chuta moi te chon engtin ma ka ngai lawang thatakin ka chuatir le mayang che ate chu dot sei su ti in ka thinerim lu tuk chuna ma chu ben chu ka tuma ben ka tum lai tak chuan kanin kara zodin thara chu ron tla sepin achi lo khatiang lampang kha chu asayang khalani chu kal le mai don lawang ka du lo reng he kanin nei nei enga ma nang he ni ngai lo ni hi ni etlem lai dewa tangkha min ngai sakna min manga na hi atla niam ni in ka renga ka soila in a thinrim zo le lung oi lo zo kai chang zela ani he kal lawang kai hi ka kal zo kang ti chon in panin he ina hian I in lo ani boka ta hian in panin in cheng ro ke chu ka vai in ka vai to anga ni mai ka din hun zong engkim I shevek chungin ka chunga he tiang thil I du hi chu minun rong top kho ka kai chun ka ngai to ang che he ka naw pai po hi ka shin na ka shinga ngai to mai thinrim zawin room lama chun kalut zuya zodin thara chu room lama chun lut ve in angai lo engtin ma nang hi khoya mai kal lawang ngoro keima hi ka chuak zo kang keima ni pani kan chuak zo kang tingai na om lo ni ngai dam tlak ka ni lo ka suala ni ka ti suala ni ka pom thlak keima ni pani kan chuak zo kang a tul lo in pani in ta hian om ro ti in siam ka tum chu zodin thara chuan local ro chuak kang kan pani hian chuak zo kang ti hian nang mai in om la ti khan in helo ngak zui la I du le pui toi lo ani le ka chung lam te poi lo be pop mai don ni ka be pop lawang ka be pop mi lawang ma ni nu pui rai por fa nei chep to hi tiang hian nang hian mei chedang la ka min ren om lo sanin he tiang hian min han hur bo san du hi min han hur bo san tur hi makka ti khop mai che he tiang in hi ka ring ngai lo sin kanu le ka pa te khan driver chuan ler du zuwa inbox si nei su ite fu lawang ti khan min thlem ngata
mà sẽ anh ni nè na cái nhìn car chut sa vek ti to vek po huamin cái chuan ka zui che ka thang che a mà sẽ thu na ka lo siam sual chiang khop mai eng pon ro se puitling ni a mi ha hi ni bik lo I thu tluk na chu zom la idu ang chuan omro cái po ka omin ka lo om ve to nga ni mai miron ngai sak zui hlek suang che ta moi te chuan o inau pai hun vel inau hrin hun vela ta chuan ron kir le don alom lo lungai ma ta che ala ron ti zela ngoi ro nang mei chia kha I lo soi ve tu le lo in ron na tur pakhat ma om lo kir po ngai to lo tikhan pani kan hur dun char char ula hur dun rial ula hur kum khwara u ka ti ve ta shrep mai ti chuan moi te chuan min tel ti hriat taka nui chungin ani le kan kal photange heng zong zong a hian thil thleng me ka hian ke chumin mo po thei lawang ke chumin thiam lo thei lawang chuak tur po in nangma zokina thutluk na isiama kan nga yang aron ti le rama in du le ngai ulen du le ngai lo ula I do omin omro u te chuan an chuak ta a kong khar ka kala ka kal mak mai ta chuak zong in karil ro na lo ka thinarim ngoya ka taksa te chu an naw vekin ka ria ka thina haron tot upa ka thin urna ka thinarim na chuan min no hlum mai don ni a hrial chu ka nei ka thowa han epic tak em thu thlenga chuan rei tok kan thu a kan chola tui kan va ina ka hadam lok theilo no pai lo lian ve to box inen he tiang hi ka chunga thlen ka ring lawa sin mole o kanu le ka pa te u min ngai dam ro u in thu khalo oila he tiang hi ka chunga thleng me lo turani awan poi tak em no le pa nei lo kha no le pa ne ya min siama no pan te ta tangin puitlinga min chu emin en kol seiliana ka du tin reng min ti saka ka hlim lo te kalung oi lo te lau emin mangai takemin en kola mà se cái chuan in thin lung liam kha poi ti lo in he mi hring lak tlak lo lutuk mi hring dep de lutuk hi thangin ka lo zuya a poi ani min ngai dam ro o ti in ka phun mola kum khat do na lo liam ve to box inen kanu le ka pa te chu ka ngai thar a ti ngai na om si lo ti chuan an mani ya an biak pop thei to si lo wa ti chuan kan then om te atangin in thlashung takin khonge biak pop kan tum te ang min lo khongai thei da lo mo ti in tlom le za po don lovin kan then om te kal tlanga kanu le ka pa te chu han biak kan tum chu ka thu hriat chuan min va han dek na tak em kanu le ka pa te chu motor accident a lo boralin ma sen boral ma in ka pa zokin engkim lo soi vekin keipo an ma ni na kan kara to vek to thu te in le lo le engkim mai chu saritia an pek vek thu mi ama a boral ma a nukcha ma a tong hre tu te khawkrawk roi tu te ang chen yang chu ka tiang bula khan lo soi thei vek maya chu tiang chon engkim mai an lo ti fel vek to a katan chon engma be se tur om to lo ana ka van ti vong tak em ti chuan kan then om te bula po chon ka chan chin le ka din hun dik tak po chu soi po ka soi chun jom du lo a chan chu min nui za don lu tuk cho wangin kan in biana po chu ka ti top ta ya then om te po chu kai po chuan ka block zui le ta mak mai miron bezoi to lo turin ka du ani asan chu ka chan chin ten ron ngai venanga miron zo tanga soi tur mu mal soi tur tha eng ma om si lo za pui om lutuk thutluk na siam fu lo lutuk ka ni box sia te chuan ka hringnun hun te chu keima te chuan mang chho zelin vai mim chu keima chuan ka in boi puya ka ro chho ve le zela so te rai polian tak to chunga vai mim ro a poisa ka tuak chho ve tau chu mi ten min khongaya min dor ve a dor tu po ka nei tha in ka ro ang chu ka thal zo ve zela ti chuan ni kho lo rei zela naw nei hun lo thleng ta a mania in boi pui top angai tur chu ka hopur ve khop mai ma se kan in luana lo ve tho kan in hnuai tun ma chu ni nen po kan in be pop em ngai lo ma se lo tianga ka pasal ne na kan buai khami tu ka khan kan thom ri kan chan chin te lo she ve a min be pop lok lo ama se nu dewa chan chin te min zo tin ron ngai ve na ti chuan chu tiang vela chuan anin min khongai in ta tang chuan kan in be pop chhota a ti chuan ma chuan min boi pui ta a mai che pakhat anula pakhat ani a na thok lai ani a ni tin office a kal thin ani a ti chuan chu tianga tu ma chung te boi pui tu tur han ko tur ka nei box hi lo chu min khongai in kanau nei tur chu ma chuan min boi pui ta a damdo ina te min hruain ka poisa nei ang ne ti chuan ma te pona poisa te po min man puin tiang chu min boi pui ta a ti chuan an office chu lai takalo ni box hi nen chuan tluang takin no te chu kai bo chuan nei ve in papa ka hring hlau mai a minga
Daniela ka phua ka sa di chuan damdawi ina rei omloin in lama chuan kan ho vele da thuaya in lama po chuan ama chuan min buai pui vek mai a fel ka van te tak em katan chuan van tir ko in ringot mai ilo omlawang ti ka van lau em tunma te khan lo in be popin lo in nel to ila thaturania ti a nia tunma ka chuan a in pa hi kanel lo song tang mai hi nia chuwang chu nia pakhata chuan tuna chuan in pa om to lo boka a nia pathian rem ro zel te pon yang ma ani po chuan ati ve maya ti chuan pathian zara tamte in har san na em tok lo chuan ma min boi puina zara chuan naute chu Daniela chu kai po chuan boi pui chho ve zelin kar khat don lo ral ta ka chuan kai mai en kim mai chu kain boi pui chho ve le theita a chu tiang nuwa po chuan chu me te miron so in ani chu ka chunga chuna tha ema sumle pa ya har san na ma moi nei po in miron dir hre reng su o ati zela ma se kawai mim ro atang khan sumle pai te the top chu en kalo in se ven kalo in khol ve chu naw nei boy vuak vel vela ka man tur te lo om ve a tin naw nei na ma paisa tlema zong te ka lo dong ve boka tin doctor le nurse ten min lo khonga ema ka chanchin ani kan in hnoi nu rozi te khan lo soi reu peka te chuan doctor le nurse ho te min boy pui tu ka naw nei min boy pui te ho point naw te kan en nan te in paisa ten lo tho khoma cheng sanga lai mai min pe boka chung te nen chuan te chuan kai po chu ka in tung nung chho ve sham ril ru ana in thin lung ana du khop mai zodin thara po minon belawa kai pon ka be bok heklawa ka chanchina ron ngai ven lawa ka ngai ven bok heklo minon ngai ven tur pon ka du lawa kai pon ka ngai ven don bok heklo ti chuan zan kha chu no te ka hina tangin thlakhat lai aliam to ka kong khar zana non ke ka mut khuna la ni chi alo tunge ka lo ti fata zodin thara o ngai mai chuan keima aron ti a engei ron ti don kongka ka ron hong don lo ron kalsu zodin thara chuan khongai takin ron hong sham te nakina chuna min ngen ta ka wang chuan le ka kalson don lo ti thlata wang chuan ka wa hona pona chuna ding zura a mel amit meng zong a chuan in thlashong ti po a hriatin a meng khup lup mai lo hon min phal sakem zodin thara bula chuan ka phal le khal ka phal lo lam po ni lawa I inania I do chun lo ho theima se he ina hian nang iron lu ni chuan kai hi rangin ka chuang nga lang ka ti ve ta mak mai zodin thara chuan a mei chenu u naw nu aron hruai moi te chungchang ve chu soin mi chitang kopa in zuar kwal vel thin alo ni ti ka hret chu aka chowang chu a hnena ka cheng zui thei to lo ba ka keimani in lama te po ka honga ka chungte la chuan min lo hau hrep maya nang lain engma chanchin I lo hril lo ni lo be pop lo ani mailbox a chowang ka nu in kirle ngal ro min lo ti a ibul lama ron ho turin kanu le ka paten min tur lui tlatawang in thlashong tak chungin ingai damna be sein karon kirani hi zodin thara chuan ti a ka ngai dam che mo ngai dam lo che mo lama poimo lo iron lu dani chuan kai hi ka chuak don ka ti ta mak mai boxi ti chuan ani chuan ta hian ko ka ding reng pona hian ka om reng mayang karon lui phal lo chuan ka phal lo ne lo I du chuan ron lu ro ka ti chu ma se in chung iron lu chuan kai ka chuakanga ka ngal don chu ni mai nang ne na chen dun ka du to lo kai la in ka ti ve mak bok ti chuan zodin thara chu to pa chuan mang ang ti ngai na shelo baka taxi khal a taxi boruak zong po kha engma ka bula lo soi lovin kha mei chi aron hruai lu zan kha mini khan a taxi pu te khan a taxi khalna pu te khan an lo ban alo ni thu de chu chumi tum chuan a soi ta a te chuan a bial nu moi te ne chuan lo cheng dun chho zui ta ani mel chu tiang te hani wang ka chuan ka ten zual em maya chu ta moi te la mi chi sang kopa in zuar thin zan lampanga service thin ani thu te an soi kher boxi nen ti chuan ka pom thei lo awang chuan ni po chu be dong min kal san vele ta tinian yang helai hian kom reng chuan heti hian benon tlo po le sang ne nga a boi thlak don riau mai ti in kai ngai tu ma se Daniela la te boxi a ti chuan hun le ni ten herliam zela ti chuan zodin thara po choron lang lo ta wanga rum khat chu kan pon lam kan kong kabula hian telephone lian ve ang reng tak mai hi lo oma chu telephone chu kan ena kan check chiang vel chu chunga chuan note mamo adai par le serelak ti vel te engmo chu alo oma te chuan le kha them alo in da bok zodin thara lo da alo ni a te chuan ngo reng chuan chu tiang alo da to boxi le ama tel lo ni boxi nen kai po chuan kalak sak ve tam maya tatang chuan ni po chu are zui le ta wanga kema chuan Daniela chu en kol chawin kawai mim ro na bok chu thok chho le in mania in han lu a mania han in
din thar turin sumle pai a hau tak boxi in lu aman pek nga ngai nen bungrua engkim mai ma ni a lei thar vek ngai tur nen katlinin ka in she boxi lo baka zo tianga zo din thar min han chu san ti te in loi tu ten an hria ta ka chuan in lu aman po aman chan ve ngotin an ni pon min khongai awangin min ti hliam sak boka an ni la chu te chuan kan han in hre chiang bel chiang chawa an lo fel em bok te chuan kain hnuai nu fel bok le in nei tu te fel bok an thazar hnuai chu keila in kalsan hlat san chu ka she ve tum tang to bok si a te chuan pathian zara thei to chu in na ka thok chawa Daniela po lo thang lian chho ve zelin no te hrisel tak mai no te chum tha tak mai a lo ni chawa kan then om in nei tu te in hnuai te ang te po min buai puin kan nau chu min pom sak min om sak pe em hloma ti chuan vai mim ro ringot lo chu na dang thokila thang a ti in ka ngai to a enge lok zo kang o ti ten kan ngai to a ti chuan in hnuai nu chuan thil tha deuh mai min suggest ta hlo mai no pang tuition pero vai tong i thiam tho sap tong i thiam tho boxi a cho wangin no pang tuition pela in ai hidan ron kalanga chu zan lamai thok bokanga chhun lama vai mim ro nen cho tiangai ti chuan thei to pi chuanga a hausa thur theilo ma la nang ma chu in enkol ne so don lutuk min ti a ti chuan a thu min ron ang chuan malak chu ka tuma ma se tu tanga tuition pek tu chuan kan ti ang ka so mang ka ti a ti chuan kan in nei tu te chuan min lo buai pui saka ti chuan then om khovek ho te chu min han hril dar saka keila chulaya vai mim ro a e zong mai na le ka pasal la chu ti ang taxi te khala zuroi thin ti vel mai chu tu ma chun vai tong le sap tong thiam tura chuan min ngai kher lawang le ma se ka selen nen azira wangin vai tong le sap tong du tokin ka thiama mi zo tong ka thiam em tho boka tiang chuan rei lo te a chuan tuition pek tur no pang pasari lai mai chu ka muta thuai mai thei top chu en kai po chuan chu no pang ka chu Daniela en kol chung chuan zan lama chuan tuition kan pe a chun lama vai mim ro ne ti chuan pathian zara thakhat alo ral me chuan an tuition fee kan khon khoma a lo tling khom ve tanual mai ti chuan chumi thla chuan ka vai mim ro na zong ne no pang ho tuition fee ne cheng sing khat chuang lai mai ka khol ka in mu chuak ve theya mamo neu te leitur te manral nuwa cheng sing khat chuang lai mai kala se ve theya nuam ka ti khop mai pasal ka nei an hunulama poisa thatopa kala khol tam berani hial ome nuam ka tin ka hlim khop mai chu ti rolin kan zo den tharakhan miron ti boile ang ti ero ka hlauril ruthin khop mai kanu le ka pa telama engma be sei tur om lawa ama zo din thara chung telama be sei tur ka nei lo be sei ngam tur chi po ni lawa ama be sei tur om lo ti ka hriat chen ema wangin khovel chu keima a ka be fat ka fight ngat ngai to ni ti chu ka hriat ka rawang ke po ka in fuina sa thinin tong trai po ka ngai poi mo ema kanu le ka pa te ka tilung oil te anril ro ka te na te kha pathian ne na hian ngai dam ka dil ol lawa te chuan Daniela po lo sei lian chho ve zelin a topa chuan chu tiang no pang ho tuition ka pek thin chu an private school pakhatin ron hria in an skula thok tur chuan miron som ve ta hlo mai lekha ka zir sang lo ka ti chung po in tong lama ka thiam tho wangin a ti dan omai ang ka tiang na ma chuan private kan ni thowa har san na om lo an ti a te chuan hlo min offer za te engki mai kan han soi howa kanau om tu tur chu roi maya te chuan sikul lama chuan tho mai chu thazokin ka hria pa ka vai mim ro ai ngot chuan a hlo te lo hlok zokin a na te lo zo om zok bok nen te chuan chhun lama school lama thokin zan lama tuition chu ka pe thawanga ka hlok le zolang ti in ke po chuan ka ngai to ve a te chuan no te pa zodin thara thalak chu kan sitting room a chuan a intar kan panya kan thalaka intar awang tele ama chu engkima chanchin ka hrila a phone a thalak te po ka hmutira te chuan no te om tu tur bala chuan hei hello kalani vai chuan ilo biru tlat turani engpo ni ro se no te te ron lak atum ang ti te thil lo om takani amaro chu hei are na chen hi are to maro chu ron lan lo pal hi a om the chu wang lo film kurveu don nia katia te chuan na om tu tur chu ke po chuan karwai ta a kan ti nek neka te chuan Daniela po kum ni ka lawa chun lo tling chho ve da thoi mai te chuan sikul lama chun ke po tha takin ka thoka kana om tu po chuan no te chuin om sak zelin zodin thara po chu in lama chun ron in lar tamia lo entinge kho sak zui ta kang le nu puidang anei vele ta ti na emmi ni ang zat kha chu ka manga zodin thara chu ka mu a la te watang hian min lo kowa
ka fapa ha karon la don alo ti von mai ke la in Daniela chu kalo tlan chiat puya chu ka manga ka mu chu ka mu hil tuila chu ka thang hal lol mai ka ngai te po thalo rum mai he mi sing pa hi aron in lar le don to niang a ka ti a te chuan chumi ka mang atanga atu ka tang phei chuan school lama chuan naw om tu po chu ron kal ve mai turin ka ti a ti dan kan ngai tu mai don ne office lama an hria thiam na ka de langa in rem ti sak mayang ka ti a ma se tiang chuan ni thum ni level school lama chuan office lama chuan kan hruai ve a ma se zodin thara chu in lama chuan ron kal melo thu in nei tu te pon an soya to te ron kal lo ta ka chuan kei po ngai thain in lama bok chuan naw om tu chu kom tir ve le ta pon lama boruak engama boruak khu neu te lo om bok si a Daniela a hritlan te hrisel lo a hrisel na ya tur pha te ka hlaw ve bok si ne te chuan ni kha chu school kan chol ni ani a in rin ni ani a chumini chuan zodin thara ron lang hlol mai no panglom engama chu ron keng nuala ti chuan fa ani a ron boi pui chu le lama chuna ati tur ve tho ani bok si ne hun te lo liam rei to boka kei po chuan thinrim dawin ka lo dong song bik to chuang lo zodin thara chuan a chanchin temin hrilin nu pui anei thu te an pui den midang anei le a nu pui den chuan khosak dun thu te engkim min hrila ti chuan keima tan po hlo thon tur engma om lo zia te ti chuan chu in kalua chuan om zui zela engkim bungro te po chu mani tang ena thlamuang taka boite nen Daniela nen om tur chuan min ti a chumani tang chuan a kha token aron kal ta zawa thil engma thom no te ron ken sak thina annu sarkar na thok ani mel ani ro chuan engwak ma thok lawin in lama dor an siama chung chu a boi pui ti in kabula chuan zodin thara chuan a soya te chuan kai pokatin hun te lo je om chhota te chu min lom pui thu te pathian mal somna ka don ani thu te engma chu a soi ve nuam thina chu tiangin keima chuan be tha chem lo mai la an huat ron reng pokha thil thaber ni in ka shelawa baka kankar ala to thawa ani po in tiang chuan pui te ani to tho box sinen ma sel tiang lai kara chuan kanau om tu chu har sanan chung koi an tok thut maya aron kal thei talo ti chuan om pui tur ka zon angai ta kabula om top tur min om pui tu tur boite a school ka kalhana lo boi pui tur chu kan ngai vena Facebook lama trai kan songa ti chuan ka mu fo ta hlau mai ti chuan in lama chuan chu kanola thar te chuan Daniela chulo om puin in lo ngak thina te chuan thlamu takin keipo school lama chuan ka kal chhota hun te lo her liam zela zodin thara ro chu are tawang ani mel ma chanchin ka hrezui le to lo ma se tianga thlamuang taka school ka kal thin lai chuan kanula ompui chuan bialpa ne ya bialpa chu chhuna aron len thin thu chu in nei tu ten tum khat chu ka bulan soya ti chuan kanula bula chuan engkim mai chu kai po chuan soi chuakin ani po chuan zep lovin min hrila engkim mai chu a engpo ni se bialpa nei chu ne ka ya khap thei ni lawa ma se film kurvia wangche ka ti a ti chuan Daniela po kum ni chuang te lo ni to ta ka chuan tong thei ve to a ti chuan tlai khat chu zan ria kan ei lain Daniela chuan apa khonge atia te chuan kanula bula chuan enge omzianga tinge apa ti a ka bialpa pui khan apa min tiro ati china chowang chuan apa tin ein ko fiam tira chowang kha apa tin ko ve mai ni kha ati a ngai thalo na kai chuan ka nei lem lo zodin tharalaka chuan hela ka changta a kalaka ani po atlom ta ti a rilru thamwang le ngai ngam taka hun ka man chho mek lain ni kha chu sikula ka om lai chu kanula chuan miron phone voin chu Daniela in chunga in ne tu te ina lenga mukatia a local lawan ti boxi a kan zong vela ka humai lawa in ka ngai thalo de utlat karil ro nuam lo aron ti chu ka phunga la zok mai ti chu na rang in ka class lak lo lai ta ka lo ni boxi ne ka tlan ho ta nga la ka wa thlen po chuan Daniela mel reng mu tur om lo kanula phe chu alo hlau thong in mela engkim mai chu abe dong te chu alo hriat vek to mai engtinge kan tiang enge om zeni ta angle katia ti ngawai han ti vak ngai na malak dan tur po chu wang khop mai ti chuan ka ngai tu na chuan thil pakhat alo lang suak ta kha abial pa ni a kan inaron kal thin pa kha zodin thara ani rin na kanai tatlat mai baka kan thalak te engkim mai kha ina kalautar to boxi lo nen ani tan po zodin thara ani le ni lo kha hria the tur kha engma signal kha om to lawa
ti chuan abula chuan ibial pa kha ani le tunge hming hria em aldrina a intia u aldrin ka ti mai thina ani le thalak te nei thalak chu ka nei velom tha pakhat chu kan lak dun na a omba ka arokin boite a Daniela pomlai pokalak saka ati a khoimo arang in chu mi ron entir wa te ka ti a ti chuan ni po chuan a phone chu min pe in thalak kan en chi mai chu ka phul sok mai tu dang mane lawin abial pa anga ron kal thin ron rim thin tu kha zodin tharange chu lo ni in ti chuan Daniela po chu zodin thara chuan aru bota te chu chiang ta a omna le engma address mo mal hriat a om to si lo amala a biak pop thei box si lo biak po thei lawin engkim a inda vek box si a ti chuan a chungti hnen lama kan be a ani line engma chanchin an hriat lo thu te in lama tlo ngai lo thu te an lo sei box si chuan min timang ang hle mai ti chuan police a FIR kan thelu ta ma men lak pui thoi turin kan han ti a police te po chuan thei top ma han min han boi puya ti chuan tailama chuan information pakhat chu kan the thei ta zodin thara ti hming po chuan thlona air ticket la in Kolkata lama tailam dar thuma khan lengpui tang a thlok chuak ti information police te chuan min hon pe a ka thina van rimin karil ru wa han na tak em ka tiang thil sualian tham tak mai ti in min buma midang laka min uire san min sa zum mai do san to chung in tuna ka fa pa nena ka chang to min ti boy to la ve ti in thamuang ta ka lo omlaya chu tia boite ya min han ruk bau sak le ta chu ka mu hun cha chuan o I chunga ka thil ti tur hi irin phak ba ka nei ang ti in ka in hum ruin ka in se ru na samai kanula po chu ka taka chuna in thiam lo em a ti chuan ani po chu engkim ka dop chawa 16 mangem ka ti a ti chuan 6 po lo man pui nge mai ka thenrim lu tuk in sum theilo chuan kanula po chu maya ka ben sak thuaya engpo ni ro se I hlo ka peng chenga rang in min suwa san nga lang che lak tlak lo le ten om lu tuk ringot mai ka ti shepa ma se atan po zodin tharani ti kha hriat na the tur kha ombok si lo kei po pakhata chuan kalawin thla da dewin zodin thara chungchang kha chu kanula thar hne na chuan engma lo hriat tir lem box si lo ne ti chuan ni po in thlashung le ril ru hre om deuh chuan lo ka pe a min chua santa a ti chuan keima chuan ko om zui ta nitin mai chuan nun kho reng in ka hringnun ka hmanga ka fapa ka ngaya engtika nge ka hmu le ang kanin hmu le angem kanin tong le angem ti la hriat to box si lo a zodin tharala han chui da na wang ro pui mai box si a nupui ka nei ti a lo sui te kha lo nei me lo ti na mi niang ngai tu na wa han boi tak em ti chuan police te po chuan ma min lak pui chhozela Kolkata me zo welfare lama te report an the lu tin engkim mai chu min han boi puya ma se Kolkata khopui lian le to ka chuan mizola ui hum tham lek om an om si an tlem don ro pui si a chuti mai chuan zodin tharale ka papa Daniela te chu mo chu mai thei an ni to kai pon ka ring lo ka be sei abau khop mai ka ti thei ber chu pathian he na tong trai ni a ka papa po dam taka resel taka lim taka a om so zel the turatan chun ka tong trai sak to mai ka no lo om pui boite om tura ka om pui kanula ka chua tir ta kha ming chu lo si ini a ani po kha le lam taka chuan chu tianga kala ka ti sol em po ani chia po ne ma se ka thinarim lak lo boxi kalo chua tir ta mai ta chu ka in chir le no a amala kha in thiam lo reu em mai boxi a po ni se in lam lo en kola erong te lo bola in lam lo che zui tur hian a tha thawa sin mo le ti in ani lo si chu kan kol lo ki le tura han som tumin kan bele a ma se ni ro chon omna tur dang alo mu to thu le lo in biak fel vek to thu min chila wangin rot gil thei to lo ani thu chu min shila ama po chun ka bei adong vele ta beidon na lir mai chuan min hual vela ka hringnun ka ngai to a nu le pa te ril ru ka tinat wang ani a ti in masaberin ka nu le ka pa te bei ka ti dongan ril ru ka tina a chumin nuwa pasal ka neya ka pasala wangin beidon na kan tok ve phota chuta ka nu le ka pa te a bei se na kan ti thar le a ania ka be se na la ti top ni ngalin ka be se ya bo le ngal tiang chuan ka pup cho te in chop le chil ain chhor do zotin be don na chuan min hual chho ta mup in min chim ta mup mai chu shom ka ti in hria thiam har ka ti khop mai ka din hun te alo je om chawa ka hringnun kawng chuk chole har salu tu kham le sur tu te kha re chawin kawng mam ka zo chove tan don ti in
ka fapa Daniel apo that takin ka enkol selian chove thayang tia ngai tu na te kalo nei suang tu na te kalo nei chove mek laya chu tiang har san na beidon na lian lu tukin minron chim le thut mai chu a hre om ka tia zan kamu theilawa choka ei theilo ka thopui tho po chuan ka chanchin anan ria chu min khongai khop maya ma se chodin huna chuan pathian ka mo zia ka ria chua pha a chodin hun chuan min har chhuat tir ka ti mai ti chuan pathian hena chuan ka tong trai tangat ngata ti chuan police te po in thei top chho in min han buai pui ma se ti ngai na a om lo eng ma information chanchin thar chu hriat tur police te hena tang po chuan a om lawa ti chuan kei po Daniel le zodin thara chungchanga chuan ka be dong ta tak zet mai thakhat la ya liam ta ma se pian thara tak tak anti isu Krista nei na tak tak to na tak tak ero chu ka chang ve ta ni in ka hria a chulam ero chuan kalom khop maya ti chuan tu na chuan pathian hne na po ka tong trai na a ron ho in tong to lo mai la lim taka a Hringnun thamwang taka hadam taka a man the nan ka phapa ka veng hi mang che o ti in pathian hne na ka tong trai thina a chang chuan ka tong trai te hi kalunga che in ka tap zoi thina mi padang han ngai to le emo pasal dang han nei le ngai zong dang han buai pui le ti lampang reng po ke ma chuan alang lo eng po ni se be dong viau ma sila le lama Daniela eng tika motal chuan aron kir le thu thei ti be se na kala nei tero te chu kala nei ve thawa chumi ta na chuan the to pin kalau thokanga kalau in kholanga ka thi don dar kara talpo pathian in ka hne na ron hruai thleng le ang chowangin atan ro atan achantur a in tunnun vena tur hi yang matal chu ka siam saka nei saka ngai ani ti chu kal ruwa chuan a om ve tlat thobok ka thona sikula la chuan ka thok tluang chho phiana ti chuan a lo rei zel chuan zanlama tuition ti po ka pe lo chun lama kan ha bok si a zanlama ka tuition pek thin zong te po chu ka ti top ta veka Daniela bo khan kum thum atling trep to a ti chuan sikula chuan thok chho zelin kum thum zet ara le tak nu a chuan khonge kan te chua khar ve hrim te ang kanu le ka pa te hena kan ne na kan su nu te po kha kan zu fang le te ang te in silong lama zinjai karela te chuan silong lama te po zukalin kan intero chu charitia han lo pe ko vekta ka wangin fasha en kolna ta na an lo manga ma selung len thlak du khop maya kan then ong ho te po in kadang lam to boxin en tu man min shedon lo min shelem lo cho wangin tin keima po in thup deuh du hrim ka ni awangin ka in soi langtlang du lem lawa ma se ruk te in kan in le avel cha chu ka fang ve mai maya kamit tuite po aparol kuang thei mai kanu le ka pa te khan thinlung len ril ru lo tin na sak lo ta ela heng bo na le har sat na le thinlung na ril ru na shom zong hi ka chunga hian a thleng khelang em ti thleng te po chuan ka ngai to a ti chuan silong lama chuan ni zet mai ka cham hnuwa Mizoram lama ka ho chho ve le a school chol hun zuk mang zok ka ni a ti chuan school lama pok chuan thok le in thil dang eng ma po ka buai pui ka ngai to pe to lo ka na tho ka school tho na rengot maya chuan karil ro ka pe in chulaya chuan ni tin mai chuan ka kal nguta ti chuan Saturday le in ri ni le chol ni a ero chuan chol hun te lo ni a chung na chuan lama te biak in lama te hun te ka mang ve thin ti chuan kan venga te po kan omna area te po lo tlang nel chho ve viau to a mel hriat te po du vak lo po ni la nei lo theilo din huna ka lo ding ve to ka lo om rei ve to a ti chuan MHCP lama te po in mang tur te po in min ron ti ve a ti chuan MHCP lama te po in mang chho ve in chu tianga MHCP a kan in man chho ve ta ka chuan engema ma te engtin tin man chuan kan han la in malak dan tur thar te po kan han duang chuak chawa pasal ler nei pasal sual nei ang chi te chu tiang la ka te po chuan mala ka kan mei chepui te boi pui a tran pui dan tur te engkim mai chu kan han ti thar chho vela program te kan han duanga chunglama chuan keipo ka phur zong tak mai ni a chan chu kalo ton to le kalo tor to te ani awangin le no pang himna no pang ven him kong lampang a te po chuan sarkar lam atangin child protection lampang ten mala thoma se ke mani MHCP atang po chuan ke mani area le veng chu anga te po thei top chu a ma kan la ka tul je te po chu a soi war pola chuan ke chuan ka tanga te chuan ka thu han rot te le khati ang malak dan turkan na soi te po chu medang po chuan min thlop thathin em mai tiang chuan hun a her liam chho zela
kum som don mai sikul lama chuan ka thok chhota ka thok rei tangar ngal boka pathian zara sum le pai po ka in khol ve fe to a ma se ka in lo ero chu in nei tu te in noi te an la om ve zel boka kala lu ve ram zel a chan chu pakhata chuan mun dang lu the ka nia lu tu te po ka mulutuk ma se zodin tharakha lo le ta se be dongin Daniel akharon let pui le ta se mun da ka lo om dai chuan kan in episode perin kan in pel sol pal thei thlat mai chowa heta hian kala om renga angai don ti chu ka ngai tu na om wanga om zui reng kan hi a kan in noi nu po kum som zet no a chuan pasal nei turani po in bo saya chutia pasal min han nei san tur chu kai po chuan ani po chu ka ngai don khop mai ti chuan a pasal nei na an khuwa chuan kal ve ngai tura min soma wangin kai po a pasal nei na da chuan kan kal ve a chutia kum som zet mai an ral ta ka chuan chutia kan in hnoi nu a pasal nei na an khuwa thingtla lama kan zin kan hona tangin kar khat vel ani school lama te po chuan tho to lo mai chu kai po chuan ka ngai to de rum to ka ning ve de to ani chutiang vel ngai to na rilru in kha boy vela omlai chuan tlai khat chu ka phone lo re a kan en chu ka number ka hriat ngai lo ani kan la chu zodin thara chung te lampang an lo ni a Kolkata zodin thara aboral thu minon shila ka phuzok maya makati khop mai ti chuan engkim mai chanchin te kan han soi chho zela engting nge ka fa pa kha ti te chu arang thei ang berin kan zota zodin thara khan manipur lampang mi mei te mi nupuya ne ya ti chuan a mei chefa tenen a kami in infa pa daniel anen ti khan om pui vek ani mela daniel po tuna sun alian ve veo to ni mela an ron ti a ti chuan omna address te engkim mai chu kan zota ti chuan ani po chuan min hril thei ta lo mai lelama chuan zodin thara thi boral chu poi ka ti veo rolin boral lo ta se thi lo ta se chu tiang information chu engti kawng ma in ka dong thei don si lo ti chuan arang in ke po chu school ka thona tang chuan ban ka du thu chu ka soita a chan chu ka fapa ngai vena boy pui chu ti mak mo ani tlatani tiang chuan ni pon min ui veo ma se ti ngai na om si lo ban ka du to miau si ti chuan an ui chung chuan ka ban san ta a arang in Kolkata kalturin thlona ticket kala a an address lampanga chuan an address nen chuan ka papa Daniel a zong chuak tur chuan kalta mizo welfare te ka be popa ti chuan mizo hotel thlenna tur min lo boy pui sak tur chuan ka ti a ti chuan nin min lo boy pui sak veka ka zuk thleng chu ka phuna sang reng khop mai mizo hotel ka zuk thlenna atak chuan kha kanula mana boite te la ya ka ompui thin lucy kha alo thok reng mai tu te lucy nen hun rei tak nu kan han in mule thut mai chu ani po mel te engkim mai lo dang lam na sa to khop maya in huat na om to lovin in thlahel takin kan in ko a makkan ti a chuan boite daniel a zong chuak tura boy pui tura kal kan i thu te lucy bula chuan kan thril chuan ni la chu lo phur ve em engti kong point ni se ka support ang che ka pui ze lang che ati a chu te rolin zodin thara aboral ani ti te kan thril chu ani po atuar ve mel khop mai apoi ati vong khop maya no dewa phe chuna mi tuite tlave hial mai te chuan an address lampang te chu lucy bula chuan kan zo chianga engkim ani kolkata khopui lo omrei to ani boka te chuan zodin thara te omna an in lo omna lampang chu Kolkata hlui lampang te mai la South Kolkata lampang alo ni a ka thlenna mizo hotel lampang chu North Kolkata lampang Salt Lake lampang alo ni a anni omna lampang ro chu Khidirpur ti lampang alo ni dai maya la ang reng khop mai ma se lo si ro chuan puten hena chol ka lo de lang boy pui tur kan nei ka lo ti anga kha thok rei ve to heta po hian ka thuan ngai poi mo ve to lom ka boy pui ve kang chepi lungai su kai man ka support ze lang che ati a ti chuan lucy nen chuan phung midang phung bom po som bo de lo chuan address kan nei lama chuan kan kala poite a motor chuan kan kalta ti chuan kan va thleng chu apartment pangai taka hian an lo khosa a ma se tuma police mo khatiang kha kan throi box se lawa chu tianga kan pahnih ringota vakala boite a ron la turin kan ron kal daniel a throi turin kan ron kalwati ang thore mo kha thil ti chi ani lo thu chu ani in kan lu ma chuan kan pahnih chuan kan sei duna ti chuan an ina chuan kan han lu ta daniel a chu alo om lo lai tak alo ni a in khel an ti a keni ro chuan zodin thara mel hria te kan ni thu le ama ral tura kal kan ni thu chu kan sei ta ringota achan chu police an tel box si lo daniel a kha kan ron throi don tingota ila anu khanarem ti don lo tin daniel la in tunge kan ni a hre to don box si lo
ti chuan mathar lak le chu thazokin kan hria Mizoram lama police ne na engkim mai kan han soin kan han report a ti chuan Kolkata lama police te milo boipui tu tur engkim mai an ni pon min han ti fel saka ti chuan welfare roi tu te tangin min boipui tur an han inset boka Kolkata police a po Mizo le namdang vai Daniel anu mete nu la chuan Mizo tongpo alo thiam box si lo ti chuan kan police te nen min boipui tu tur nen chuan tlema pa ngai do zok chuan kan va thok chuak le ta a chuna lunch e hun vel taka vakalila a tha angan tia wangin tar som pani vela chuan kan thok chuaka de chuan kan va thleng chu an chung ko chuan lunch an lo ei lai tak alo ni a Daniela ninge tur pho chu alo om ve takhar mai alo lian to in lo dong zongo to maya mel la chu alo tha em mai ni e apa kha zodin tharaka mera chelawa apalian boka tin pathian zara kaipo pumro te lo te chem em lo bok nen chu tia Daniela ninge tur kan mu chu kan nuka ul ngal ringota insum harsa ka tikhop mai ma se apa kan suna anu chu na ngaya e khai mania khan ron kal to box sia nia kani po kan la tur na khop maya hei kaipo zana te phei chon kala trap mai ti in sap tong lir chon kan in be a losi po Kolkata lama lo omrei to boka sap tong le vai tong lo thiam ve to khop mai ma se anpa ber thina wanga kal kan ni lo chia engkim mai chu kan han soi chuak chu ama Daniela ber mai chuan mak ati khop ati mel khop mai anu chuan chu tiangot in ka fapa hi apa abor to boxi a ka oi theilo engkim finfian na proof na thatta ka omani ngot lo chuan police te chuan finfian le proof na dang ngai heine ma na tang kan zon to kan boi pui to ni a tuna apa thina wangin apa te in puilama chanchin report ani kha tianga tang kan ni pon ani po hian lo she vele chong an ni a chu wangin anu hne na a fapa na fapa hi om ngai turani anti chu Daniela ve thung chuan kanu chu ani chau hian ti in meite nu marum thai anti mai chu ani hi kanu ni tu amni lo hi tu ma nu dang ka nei lo khoya ma kal lawang ti na tang ta tlat mai chu ta lu si churon tong chuak ve in Daniel he hi nu dik tak chu ni ite lain ke hi nang ma om turin inu hian min chhor thinin min roi thina sin chuan ni kha chu nang ko om che ti in Lucy chuan Daniela bodan zong chu mitui ta chungin a soita a apa zodin tharan angai zong anga a ti ta bum dan zong ka nen chuan kan ngoi chap mai ma se Daniela ero chuan chu tiang po chuan ala pom thei chuang lo khoya ma ka kaldon lo nu khoya ma ka kaldon lo ibula lo chuan a ti tlata ti chuan anu chuan fadang anei ve boka mai chia pani ani a chu Daniela aya u la to ve ani po chuan khoya ma kal lawang ti nan lo tang ve boka chu tiang chuan thei top kan han chuana in engkim mai fin na zong nen chu tiang to po chun ama Daniela ber atang thlat boxi chu kata tingai na om to lo a boite Daniel a tha e puitling ni e tuna chuan a puitling tak la ni lo ma la lung finger wala ni ve to a tutluk na nang man isiam theya ma se e nang ma ka ngai to chewang hian ti hian pasal dang po nei to lovin ka thok thina zirti tu in engkim mai sumle pai po ka khol ve nual to asin ma se tianga ka nen lama ilo kir du lo ani si chuan katana thingai na omlo ma se eng po ni se king heng ka sumle pai lo khol ka nei ro sum itana ka lo khol zong he chu zan khat mi chin ka lo to ka lo boral ta ni po in ita vek ani thawang khoya ma khoidanga ma aluang ral lawanga khoidanga ma akal lawang itan vek kada thaw don ania mitui tla zai chung chuan ka ti a ma ni rilra ma ni fapa ngei kha zozai shom ka tor chan le ka tor puina chu tianga ka nen lama om du lo kal du lawan tang tlat mai chuan ka thinlung awan tinat zual bel tak em te chuan to pa chuan kal ro i ho mayang uti in ka thui hruai te mai la min boi pui tu theu chu kal san tur chuan ka thita ringot mai kan ho lama chuan kong tlonin ka mi tui tla a Lucy la in min tra pui midang ho po chuan min khongai ti luina a ani puitling oi to sia kha han hruai lui the ani box si lo ko ta po kalin thei top chuama ela ama thutlu na kha poi mo bertur ani tho awangin aril ru tin ata ani le zel aril ru hliam saka thinlung hliam sak ai chuan katiril ru zal le thamuang taka a om theina kanu ti a apom te ne na a om mai kha kai chuan kadu puya chuwang chuan adam tha a risel tha ti te engkim ka mu in ka shevek to thowa kha ha katan chuna tok to ne mai ti in kalung oi thu chu min boi pui tu te bula po chuan ka soya min khongai hlom khop mai
ti chuan Kolkata lama chuan rei cham loin Mizoram lama ho chho le in khowela ka nei chun ka dam chan ti a kalau in nga na ve ka thin lungin ka ril ro in ka taksa in ka eng kimina anga ve sham ka fa pa in bedong in min siam da boxi a tuna chuan dam chan ka nei to love ti ngot mai chu kal ril ro a chuan a oma te chuan sikula po ka thok ta boxi lawa engma po chu ti zai rel to lovin ina chuan ko om deuh topa thinlung nat na ril ru nat na she om na in min tlak bok na sala tuka adik tak chuan khang kum som tel sikula ka tho chung po khan ni tin zan tin hian rilru thinlung hlim taka midang te an nui na kara nui na kianga nui ve hun po hi ka nei ngai lo ka papa ka mu khuna chuan ka hlim ve anga ka nui ve thei to ang ti a kalau be sei na ve zong zong tela chu a chele ta vek mai bok si chuan min ti chaw ni berin ka ria choi har sa ka ti a mut har sa ka ti a chu tiang reng chuan Hringnun ka mang chho chu ka taksa in atopa chuan atuar tange nge a ka bp te hniama a chang le sang le thut a tiang chuan in en kol ka ngaya damdoi in lama kalang tia in nei tu ten min ron la chuan ka du box se lo a chan chu khowela chuan dam chan nei to in ka in shelo ani kanu le ka pa te berla an boral to box si a zodin thara a boral to ma se ni boral kha chu ka tuar ve thona in chu tiang lu tokin ka tuar lem lo chu ti lai kara ka fa pa ber mai daniela la in chu tiang chuan thinlung na le be dongin riluna in min siam le ta box si a ti chuan huna lo her liam zela kan ho chho thangin thakhat do la liam le ang tia chuan zan khat chu ka luak ta chiam maya cho kai thalo ka mu thalo chuan ka pumlam alo effect ani mel ka luaka chuan thi teu te lo tela chutiang ni ta ka chuan in nei tu te ka then om teu chuan min boi puya ti chuan sikul lama ka tho pui ka thian lo ni ta te cheng chapo chu chan chin te kan han thila dam do in lama min kalpui min hruai ta doctor ten min han cheka kapum ulcer alo na salutuk ulcer na sa set mai ka lo nei lo ni ti chuan kan in nei tu te fanu na tlei rol te chuan min om puya kamitla ka fa paringot mai lang thlai ro kha chu halak dun ka ti lawang khan min thalak dun kha chu du ve rama chung kan thalak dun te chu ka en ka thlek ngoi mai kan min om pui tu kan in nei tu te fanu tlei rol te po chuan ifa pa chu alo a mel tha hle mai alo lian to hle mai ati Daniela chu tuna chun kumsom pathum vel ani ve to a chumin ompui tu tlero tero chu kumsom pasari vel ani a nia khati lai hun khan boite te lai hun khan ani kha chu lemin alo u ve lo lian ve deu to ani tia chuan dam do in lama chun hun kan manga doctor le nurse ten thei to pan han chuna in zia omlam ka pan hlei thei lawa dam doi e turan ti te po chu e po chu phurna ka nei lo chola ka e thei lawa jana kamu thei chuang box si lo Kariru kanun ka ngai to na engkim mai chu abei donga malam panjai rel le changna ka nei to lawa atana thanem ngai taka tho ka chak ber ka mu khuna engkim mai hi atan ani angti a kalau suang to thin ka fa pala in ka engkim mai chu sera min no sakvek box se chuan min tina tak zutani ti chuan damdo in lama ni thum zet kan omtang no a chuan ma ka son hlei theilo ka chaw tak zeta doctor le nurse te bula po chuan min edikol vak min boi pui vak du to su kai chu ti hian ka hun top tor hathleng aniang hetianga hun top mai po hi ka pho ve shim mai kai chu mi sual kania chu wangin pathian in khovela hian ka dam rei min rem ti saklo aniange bible po nu le pa te thu oi hi dam rei na tu pek thiam nei ma saber kha ati ama se kai chu nu le pa te thu ka oi lawa po ni se kalau boral ta ni po in pathian ne na ka kal to don thawa chu wangin ka thla amuang to min ngai to boi vak du to su ti hian min envel mai ro ti in doctor le nurse te bula po chuan kalau soi vel mai ani ro chuan nui chungin khai chu tin ngai ma da che lungai su thei top kan chu ngai dam thale don lom ti hian min fui china atopa chuan ke po karilu le engkim mai chu abe dongin ka kal nge do ni in ka sia min pui tu bula chuan I chung te bula shilla Daniela hi min biak sak ula ka thi ma ngai hian ron kal ram te se min ron mu ram te se chuan engkim mai hi akuta da ka du ani achan chu atan ka thoka atan ka khola engtal hi chu ka thi ma ngai hian ka hena tang hian min don son sakse min pom sakse ti chuan thlamuang takin hlim takin keipo ka tharawa chol nge yang ka ti a
ti chuan ka in nei tu te chuan engkim mai min han buai puya Daniel a pawh chu local tur chuan min han phone saka min han biak pop saka ti chuan Daniel a le anu te chu keima min hmutur chuan Mizoram lama chuan an ron thlawk chho ta nge a chutia damdawi ina chaw tak din hmuna ding to thimai theitur hmel puwa min ron hmuta chu Daniel a pawh chuan keima chu ka thokna ta deuh nge ni baka khatianga kan le tak nuwa khan anu khan engkim hrethiamin Daniel a kha alo soipui ani hmel damdawi ina an ron lut che an ron thleng che mai chu kongka chuan Daniel a chu ding chuta anu chuan boite so i mother i real mother inu tak tak along vakal ta che vakwaro chuta zet chuan keipo kamitui atla zoi anu ron hruai tu mai te nu po chu amitui lo tlave in nukte lo ulve in Daniel a chuan mi ron ko a nu kanu tak tak ini te hi tuna chuan kapom to asin min ngai dam ro o khatiang khan bedongin kan ina tang khan kalo hotel sewa ma se nu pakhata chuan kanu te bula hian ka sele ni min en kol to an si a khati hun lai po khan mo ka ngai to na kha cho boy ve la tuk ma se an mani ti bedon kha she kati ve box si a ani la in fa tak tak angin min lo en ve box si a nu kadin mun wang ve kani min the thiam ang che ma se hetiang em hian nang hi lo chawra wang ti hi karing lawasin ama chu amitui chu ka hruk saka boite lungai re su inu tak tak ke hi ni ma ila hring tu chani ma ila hring tu che ang thawa mangai tu nu fel tak le nu tha tak itong hi kalom pui che a riru hadam takin thlamuang takin omla tuna chuan keipo te hian email ka mule theya kalom a thlamuang takin ka kaldon ma se engkim mai hi iminga tha ave ka du a ka bank account te ka number engkim mai hi riat ve ka ngai chu wangin ti in Daniela chu engkim mai chu ka hril mola min hriat pui tu turin anu amanu ron hruai tu le meite nu le kan in nei tu nu te le school lama ka tho pui ka thian te pani an om ve bok Daniela chuan nu chu tiang soisu khongai takin nu tuna chuan ibula kom to ang Kolkata lama ka kir to lawang nu ibula kom to dona lom heta Mizoram la ka om ve to dona lom atimol mola ka hrelo chu ka hlimna chuan ka chungrela hian min no uta ka thote chu atot up hian ka hria tuna ka thote pik tu le ka thote tot up tu ero chu lungai na te lungchhiatthlak te she om na te lungai na te khati ang lampang ni to lovin hlimna na salutuk hlimna so lutuk awang zokin ani te chuan Daniela chuan ka kut awana ka kut chu khal newa nu inairon kalai kha chuan hetiang hin si lawa ma se khunana liam rei lo te lul nen entinge tiang em hian I lo cher thei nu thil ei ngai lo mi min bemol mola kero chuna mela chuan ka en ngoi mai apa mel po om ka mel po om ni fa pa mel thatak apa nen chuan kan lo nei ya apa kha lo la dam ve se kan pathum tal chuan han in mu khomila han in ngai dam ton ila thatur ani a ma se apa ero a om to silo chu tiang lai kara chuan karil ruwa chuna pa chungchang ve te po han hril chang te po chu ka nei ve ma se ka fa pa chu thinlung na le ril rona a ril ru boy ngai to na boya om tir ve atan chuan apam mai ka tia awi om ka tia ba ka keima ang chu tiang vel han se han report tur chuan ka chak tok to lo ba ka report na tur hun le mun po ani lo hrim chuero chu ka mi hring sual na ron ir chuak ni in chuero chu thunun ram ka du a ka thunun ngei bok ti chuan Daniela kut vuan reng chung chuan boite tuna chuan kei chu katan engma be sei om to lo elai dam to ina hian kei chu ka hun top ka mang dona ipa po in akal san che a ipa hne na ka kal ve to don ipi lei pu te kanu le ka pa te kha han mu vela an ni po khan han mu ve man che se chuan an lom don te lul nen eng poni se tuna chuan iti tur ma saber chu ipa chung te ipi lei pu thing tlang mi te khatiang tek an ni ho kha zong chuak nge turin ka du che a ka phone khan an number ka sefa nakina chuni lo zong chuak nge don nia ke chu he khovela hian in kianga hian rei ka cham thei to don lo lim takin thamuang takin tuna chuan ka om to a ka chol to don Daniela chuan nu khatiang soi to su khongai takin nu khatiang soi to su ikhianga kom to don ka ti khanu ka tiam che nu pa ka nei to lo hi nang tel chu omro nu nang le zeli om lo ta chuan khovela hian nei ka nei don lo lu tu ka sin nu mal tak hian enga tinge ka pa ne hian min kalsan lo ram ro nu khongai takin ti in khuma chuan Daniela chu atrak tlok mai ka bana chuna mit tuya afara ka van khongai tak em
khawng a in lainatin a kiangah chuan ka Hringnun hun leh ni te chu han hman chhun zawm duh viau ma ila tunah chuan ka chakna a bei thamna tlem tawh lutuk thawk kan la kawka mase ka chhung rel ka awm bawr velah chuan a tawt tlat mai ka hlim nu tukna leh ka lawmna so sang lutuk chuan min hnawh tlat ni ber mai hian ka hria ti chuan an thawm ri vel te chu ka hre tial tiala ka mit meng a vai tial tiala boite ka fapa Daniel ka tu soi ka reng ro o chuan in chhunga bungrua engkim mai ka nei zong zong ka lo da zong zong te ipa ne kan bungrua zong zong te kha lo ro chun vek ton nia ka mit sir ton ton mit tui luang chu ka fapa chuan min ron thuk saka ma se ka vai roi to mai atop nan ka fapa Daniel ka bianga hian min ron fop te khai ka kal to don ka tan wan kong khar in hong to don pathian hena chuan ipa nen ipi lei putanen kan vain in mangai ton takin lim takin in lungrol takin kan cheng dunin kan cheng ho the to ngayang le Daniel a chuan ka bianga chuan a mui ron chuk tu a nu ka mangai che min ngai dam ro o nu iril ru ithin lung ka ti na ta phang khan min ngai damang che nu ka mangai che khongai takin kal lo ram ro nu ka ngai don lu tuk che nang nen hun man ka du asin ulisi po khanu min om tu ide si a ani po kha ka mule cha ka sin chua thu soi chu latte wa tang chuan ka hre roi roya ti chuan Daniel a chuan ka beng bula chuan nu min ngai dam non le ang che thamuang takin cholang che chuan I thu min tiam ti tora min ti zong zong te kha kalau ti lo thlengin ka pa chung te po ka lo zong chuak nge yang nu ka mangai che a ti re chu velo roi chuan kala hre thei ti chuan ka mit a thim tel tela ka ngai to na a zuai tial tiala thomri ka hre thla tial tiala ti chuan engma hreloin ka hil ka mit zuita Daniela kanu chu ka awlom loma ka kolom loma mit tuinen trap chungin ka kawa ma se kanu chu min chang tur om to lo ka kianga mi te ho po chu an mit tuin lo shu sap sapa kanu ka pa nu pui min kal pui tu po chu ka bula chu ron kalin boite ka fapa avan poi tak em ti in ron trapa ma se kanu chu chel din the to lawa ko kir the to si lo apoi ka tia adik tak chuan kan inaron kal tum khan ni e kanu ani zia afapa kan ezia kha engkim an han soyamin om tu ngain asoi te khan ka thilung a hne in ka pom thlap ma se ka pa na pui ka unau te khan ka kal khan phaldon chuang lo ti ka hria ta wang khan ari ro hre om ta khan khatiang khan ka kal tir ta be dongin ka chuwa tir ta kha ani a ka wahan in chhir tak em ti chuan kanu ruang ni tamai chu an buai pui sui ta a ti chuan kuang te an siaman buai puya ti chuan kanu in lua ipa ne na kan in lua thin ani a bungrua zong zong te khai lo ro chun vek don ne o tia kanu in aboral ma a asoi an in lua lama chuan kanu chu hopui ani ta a in kan thleng chu lungchhiatthlak tak em mi in noya in lian tak po ni lawa hian ma se bungrua engkim mai lo in rem felin om tur zong zong in chunga om tur chu lo om kim ve veka heta hian kanu le kapa te kha an lo cheng thina ka te line hela hian hun ka lo mang thin nge si a ti in ka ngai tu ana wa kwal na sakhop mai kanu chu a in lua nei tu te le then om te le skula lo tho pui thina thian ta ho in an ron tra na sakhop mai o mai chelai nat om I chel na I tumru na I mangai na nga zia te ngai tu chuan heti mai a inun a top hi awan hun lo tak em ne tu ni hi I phu asin ma se tu na chuan ne tu I ta pe che pakhat phei chuan ron ti a chu atra la cham chuan ka thin lunga van khoi tak em ke po tabri em lo mai la kamit tui luang ve sung sunga mi kara chuan ke manu min hroi tu bula chuan ka thu a kamit tui ka hru ve reng mai ti chuan zan lama chuan kanu chu mi zodan angin tleiwar pui ani a kan tleiwar puya mi ten a thian te le a midang ama lo mer hriat hnai deuh ten a fapa kan ti I hretu da chuan min chibaya ite lai kha chuan ti in ka te lai ten soya hre om ka van ti tak em khatia kanu in min hroi tur lo kal khan lo zui hong mai ni ilang he tiang hi kanu chunga hian a thleng kher lo tur ti te chu kai po chuan ka ngai to a hre om ka ti kanu mel chu ka en ngoi ngoya nu min ngai dam ro o ti chu karil ro ngai to nei na asoi na sak berani ti chuan atuk lama chuan kanu po chu William ani a ma se chu an in lo a in asu nu te chu engtin nge keim no pang mai lani box si tan chuan han lu azoi om zui che ne box si lo
cái manu min ruai tu kuta chuan engkim chu ka ngat vek ka da vek lo thei si lo a le chuan kanu kan voi liam hnuah chuan in nei tu nu a in lu ana nei tu nu chuan local te Daniel thil eng mok lo sei pui teng che ti in min kawa ti chuan chu kapi ti to mai la in nei tu nu chuan ka tet lai ka bodan te engkim mai chu Lucy in a sei ang che khan ni po chuan lo sei ve le a Lucy la chu om to bok si lo katan chuan engkim mai chu thudik thildik dot mi lo rin hlel rual lo ani ti chu chiang ta khop mai kapi bula chuan katapa kapi kanu kha kavan khongai tak em min ron hruai tura lo kal khan lo zui hongila akiang a helai hian ron khosa ve in ron cheng ve ila kanu hilim takin om a phusin mole tiang chuan kapa khanaril ru te lo ti na sakin she om takin keima nia wang na lo om thin si a ma se tuna kanu po hi katan chuan huat rem to lo tuna chuan ka nei chun ani to si a kapi chuan khalampanga kha chuan holove ni inu te nen in ngai to hawanga ro in rel vek don nia kapi chuan ati a ti chuan kanu in engkim mai chu ko ta da veka kanu account ala chuan paisa po lo om nual mai chung kanu account na paisa om zo zai te chu ama khaladam se ama nen han mang du nela katana lo khole katana lo thora vekani si a re om ka van ti tak em ti chuan kan in lama kanau te ka u te pahni chau an om box si a hole thoi kan ngai si a atu tukle lama chuan kolkata lama kan ho thavele ta a ti chuan kanu te nen bul lama chuan khosa in kanu le kapa te in keimani in hlui kanu borol na in po chu in nei tu te hna chuan engpo ni se kanu le kapa te bungro hi chu ti ral lo ram ka do amaro chu in he chu nang manin rem le tha in tiangin midang po lo lu tir mai ula chu tiang ani lo chuan ti vak ngai na kan ta na om si lawa kan ti a ma sen mani chuan khai tu ma kan lu tir lawang ti hian om mai ro se nang ma iron ho chho thei huna iron om du ne le ron omanga bungroi ron lak chu ave khuna chho lo chuan midang kan lu tir lawang hemi mi lu tir lo hian pathian zara kan khosa thelom anti a tiang chuan kan huten hen lama kolkata lama chuan kan khosale zela kai po ka zirna te chhun zom le in ti chuan pol som kapas tak nuwa chuan tuna ko omna kanu po chu kanu tak tak ani chuang bok si lo nen engpo ni se kanu le kapa tak tak te sun nu zo kha chuin kilama in beng bel te ang ti in mizoram lama ho chho zai karela ti chuan kanu meitei nu thazar noya omzel le an mani ne in zar zom zel chung si tur chuan mizoram lama chuan ho chhovin te chuan kanui min changin kapa chung te po chu kapi te po chu ka han zong chu ka thingtlang lama nin kanin mu chu ni po trapin min lo dong songa a she om thin khop mai te chuan kapa naw kapate te no pa nen aizo lama chuan in lu ho zai rel tha in kan thria tiang chuan kanu le kapa te sul nu chu chuin bungro te chu la chuakin in dang kan lu ta a chuan po som pakhat te me zoram lama chuan zir chhawin kai po chuan ka Hringnun ka mang chho ve ta ka hriat lo ka Hringnun kawng lo rap thlak zia le lo na sat zia chu amak ka ti a thon thua zia hial tlak ni in ka hria ni tin zan tin mai hian kanu le ka pa te kha ka ngai to thina ka pa chu a hun rei ta kan cheng du na kan khosa du na ma se kanu ero hun rei lo te kan in tonga kan inaron kala na chumi hnuwa a thi dona ka mule chia kha chia kanu nen chuan kan om don si a shom ka tia kanu kha ton le hi ka cha ka lokir le se ka ti thin ba ka me che khongai thlang me cheriang vai tak mai alo ni zong zong te chan chin a in lu anu zong zong khan min shil vek mai box in lu anu khan min shil vek mai box si a tu ti lai kara khatiang taka she om na le mang an thlak boy an thlakin anang chinga a chhum anga jin nan chuk chung khan kanu lo tawrhchhel zete alo tumro zete alo pachang zete kha ka ngai to a no isu nu karon chuyang kapa su nu chu ka chui lawanga isu nu ka chuyanga nangma ang ni hi ka tumang te in kanu thana chuan thu ka tiama ti chuan kum thum halo liam nuwa chuan kanu thlan po moi takin lungte kan phuna kan siam sakta kapa ero chu kanu te kutlama ka da a kanu thlan lampang ro chu keiman ama ina sumalo kho sa mang chuan ka boi puya ti chuan ka zirna le engkim mai ka mo zong tur po kanu chuan min lo khol saksa veka ka mei te nu te lam po ti boi vak ngai lovin kei po chu ko om chho thei pha ta kanu te na an lo in lu thin an in lu ana kanu kan vuina
kan suna in po kha tokin ka vatlo le thina in nei tu te ka pi te po ka chungan fel ema i lung len chang piang chon local la i du le ron riak la i du le choron eila antia kanu chan chin min soi pui thei tu chiang ta kanu chan chun hretu te ania wangin an kianga hun man an kianga om chu nuam ka ti in kei po kha tokin an ina chuan ka wa chuang kai ta fo mai chu tianga ina wa chuang kai ta fo chu an fanu te ber kei ma aya u jok an fa te ber kanu dam lo lai vel po a dam do ina lo boi pui tu ber nen khan atopa chuan kan in ngai zong chhota a ti chuan kapi chu anu in nei tu no ber chuan kanu in min hrin laia dam do ina min boi pui min om pui tu te po a chan chin te min thila chu po chu kanu khan soilem lo ma se zon chu a mu chu ngai mai chu kai po chuan ka tum vele ta kanu khan atir lama chuan vai mim ro in e zong thina ambastan bula vai mim ro thin te anti a chu zong zang ka chu min thila kanu vai mim ro na mun te chu tuna chuan mi indoor te an siam to a ka ngai hlu ema tin a thona school private school a lo thona thin te po chunga te po chuan kei po kawakala ani ho po in min lo du sakin min lo leinat min lo khongai hlom khop mai ni kha chu pol som pani kan zir ve to a school chol line kanu te kapa te thil hlui vel an thing rem le khati ang thil hlui da na vel chu kan lungleng de chuan kan hong mai teng ti in kan dap vel chu kanu dairy ka mu chuak lo mai kanu dairy kan keu chu thil te sang alo in ziaka chu kanu dairy chu kan chiar chu trawan chuak du tak em nu khongai takin min ngai dam ro o wana tang khan min lo thirla min ngai dam ang chati in kanu chu ka bemol mola ka pa te chu ka ho thar le nu no ma se huadin omzia anei to silo o ka puitlin nu ate hian ka pa khalo la dam bok se kanu nangma lo la dam bok la teng taka riluna asiam tu che ka pa hi kapa min hring tu pa ma ni se engmot tal chuan support te po ka pe ve thei tur che sin mole nu duai chuni man bo ma ani ti in chu dairy chiar pa chung zel chuan ka mit tui atla zoi mai kanu chu ka leina ta a chan chin an soi mai pialama ama ina a dairy ni tin a dairy aziak ngat kan chiar phei chuan thinlung awan khoi du tak em chuta kanu dairy ka chira tang chuan kanu kolkata lama kanu kamei te nu te po chu ka hot pha chho te hiala a chan chu anni khan ka pa khan lo thurwal puin ti chuan ke he ka pa khan an hena tangin min ro chuak ani mel sia ma se kanu ka tangin engma hria tur om to si lawa chung chu thil tak thil dik ani angem ti la chu zel din thu mai ni to box si lelama chuan ka ngai to a ka pa te le ka tu te po chuan min soi puya ka pa po min dem pui tho kanu tei phei chuan eng po ni se nun hlui ngai tu vak to su inu lei pa te khalo la dam ve ta se ti hian nang ma ron puitling chhota la I pa nen inu nen nang ma ni pathum in kara po boina na sa jok te po chuak thei jok ani eng po ni se ti hian nang mai lo puitling chhota boka palam pan turin in ngai tu ala inu lei pa nun hlui po ngai tu sak vak to lo la lung len chang chuan ngai tu lo the ni lo ma se enge ni athin ur zong le kha tiang ril ru ngai tu na mani in ti shom zong an hlui an thil ti sual ten thil ti thalo te wangai tu vak ro kha chu a thalo to wangin inu le ipa shereng chungin inu le ipa ate a tha zok lam kha chhun tumla kha tiang zong khan kal chho tumla ipa a tha omni chon ipa thatna kha zom tumla inu a tha omni chon inu a thatna kha zom chho tumla papa puitling tak fa patha tak ni torin in bo seila wana tanga lo thler che po lim taka thlamuang taka ngai ngam taka an om the tur kha nang po in inun I uluk turani chu tur jok chu ni ti in kanu tei po in min foi ve anni po tun mai la in pungai lo in sengai lo ma ni ila thisen in zom ta na chu reilo te kan in nel ngal thuaya tin min du thiamin min mangai khop mai anni po in an kianga thlamuang takin ko oma kanu te ne lama kir le zai po tu na chuan rel ka tum to lo ni anni po engwa chang chun han homa ila khale chen lo cheng ho chung ko anga lo om ho to kan ni awangin katan chuan kadam chunga kanu to turani fa te po kadam chunga ka farnu te ka u te anni to dona wangin ka te min fui ang chuan thil thleng engkim mai chu ani ang chuan ka pom thiam chu katan po ha dam thak ber tur le ka ti ngei tur ni in ke po chuan ka sheve ta ole khati song kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta melo ngai thatu te in zawain tinlung le ti takzet in lom thu karon soile
hun man nuam vek ule ole kan story lungchhiatthlak tang mai thana na Daniel anu thana na kanu boral ta puala kalla phua ve le ke masak karon da ve le don ya o ilongai thacheu don ya chuan nu lo sun to zong zong ka ta na he la hi karon lana mase mi hla phua te anga enge hla thuril le hla thu tha khatiang thuk moi tak tak ang chi kha katiang khani lo ha chawang me dang nen kha chuan lo compare lo sham torin karon nget masa cheu ni in longai thacheu don ya o chung kim te lim ten kan le lain châu lâu ông lai lung lia lâu sang cả chun nu phong đại ria chân ti re chun ten lâu zong om khua har lua Itelo chua chunu rual du zong te run chu lâu lối chọn dài re cần thiên nên le sinh sang ni la na vang an lim nghe rual du le sông te alang an vai kan phalo che dai ria changan itel lo chuan kan siau zai re har nge lamang le mỗi si lâu cần ai em sẽ chung lâu kỳ lệ lâu đi phong chân đô khan e cả chun nè dam na run po ita atling zo lo thei zong ni se dam kwa se ti na kan nei zong po ita kan huam sin kan phalo che dai ria changan itel lo chuan kan siau zai re har nge lamang le hia i mỗi si lâu ai em sẽ chung lâu kỳ lệ rồi đón kim lâu chung phong chẳng hi nắng tên lo va vai khua say tur hi mình đón về ăn chemo phong vàng khoan ít chỉ lại lên sông te arang
vây cần phấn lâu chê đại ria chẳng ăn ít tên lâu chuan cần siêu dài rê har nghe làm lên mỗi si lâu cần ngài em sẽ chun lâu kỳ lệ lâu cần ngài em sẽ